Awle tun tumah chuan Holy Spirit for All team speaker Pu R Laibuanga veng hmun pang zawl tawnhrilh ngaihnawm tak tak te kan rawn chhuk chhuak leh ta e tunah thlirin i lo ngaithla leng ule. Pu Buang kan han inkawm thei a lawmawm hle mai a. Umm e lawmawm hle mai kei pawh ka Aw lawm tichuan e. tun hriat ngaihnawm tak tak kha i lo nei tawh ni khan kan lo hria a, khawngaihin min han hrilh ve dawn a mi? E aw a tawn hriat tih hian tawn hriat chu ka ngah lutuk lova amaherawh chu sawi ve tur ting chuan hei ka nei ve thluah mai a, aw nia kan sawi ang e. Awle. Umm Sangha zakua 81 kum khanin keimahin mat ramah khuan ka riak a. Chuan ka bing nga maw? Lo bing ka nei a, chuvang chuan keimahin ka riak a, nupui fanau te an la riak thei lo an chhang chhia a. Chuvang chuan keimahin ka riak a, tichuan zanriah te ka na ei kham a, ka ei kham hnuah khanin bati ka chhi a, Chutia kan chhi kha sai ip te thui tur ka nei a, khaw he kan thui ang ka tia. Ka thui malh malh lai chuan a rei fu ka thui tawh. Chumi hnuah chuan kan nam ka nam thlak kha ka hawng a. A rawn hei pachangin a thingfak a vuak ang mai hian A rawn ri dawp mai a ni. Tah chuan ka la hlau chuang lo va, engah mah ka ngai lo a, ka thui lai kha ka thui malh malh tho va. Chutia ka rei a rei vak lovah khanin a rawn pu leh a ni. Tichuan ka rilru chuan thiante hian keimahin ka riak a, mi tih tha en tum a niang tih rilru kha ka pu a ni. Tichuan char bang kha a rawn vaw leh ta a ni. Chuan a ngawi teh u i mi tih theih tum mah ula engah pawh engah mah ka ngai lo. Chuvang chuan lo leng lut lawh lawh mai rawh u. A buaithlak mai mai ka ti a. Ti kha a ngawi leh reng a, ka thui leh malh malh a. Bang chak zawk kha a rawn vaw leh ta a nih chu. Tichuan an rawn vuak ta chuan thil te pawh kha a tla ve thluah mai a. A va mak e ka tia ta chuan tiang ringawt chu dik lo thian te pawn ni lo aniang ka tia. Tichuanin ka thui lai chu kan ti tawp a, tichuan kan ngai chang a, ka thlam chhangah khan phun nuah nuah hi a awm ta a ni. Tichuan A thum bel bul hi nia maw nghe nghe na? E khai, mihring a ni lo tawp mai mahse ka fiah dawn a ni ka ti a. E hei kawmvarpuia mauthei a thun bati anga siam theih hi, meichher anga siam theih hi ka nei a, kan ti kai a, ka zuk pan ta a ni. Tichuanin ka kal zel a, a kal zel ka zui zel a, tichuan mat kha ka zuk thleng thla tep tawh a, kal ngaihna kha awm tawh lo va, e khai ka thil zawn hi e mihring a ni lo tawp mai, chuvang eng ang pawhin zui hlai mai la ka hmu lo vang ka tia ka haw chho leh ta mai a, tichuan e ka na haw chho kha Kan hahdam a, sai bawk chu ka thui leh ta. Ka ngai chang leh ta reng a, Mara chu engmah kha a awm ta lo va, ka mutsan ta a. Tichuan mut ah pawh chuan engmah chu ka hre tawh chuang lem lo va, ka fiah ngam ve em avang khan tih chi ah min ngai lo ve deuh nge ni te ka ti mai. Ei huai sin hle mai a. Chu chu A vawikhatna ram ka riah a, vawikhatna a nia. Tin, 1922 kum bawk khan keimah bawkin ka riak leh a mat kamah khuan. Tichuan ka han riak kha a, khaw he sangha te pawh bawm vawm tur ka nei bawk a, kan zuk Chang teh ang ka tia, kan tang zawlah chuan nghafuan lui chhuah Libya lam tia thuk deuh mai hi nia, chumi tla serh chu ka zuk chang teh ang ka tia, ka chang tur kha ka zuk kal thla a, ka thleng thla hnai ve tawh, chumi ka channa tur bul ah chuanin hemi kum veka An vah chho he lian deuh mai hi hei kan upa Hrangdawla hi an kih tir a inhlawhin chu chu a kit kha a bul lam kha van lam a hawi mu mai a ni. Chutia chuan a ding reng a, kum a kum tluanin a ding ta kha a nia, chu chu a la awm reng a. Tichuan kan thleng thla hnai tawh tih khan Naupang aw te, puitling aw te, aa tleirawl aw te a ni berin ka hria, ka hriat dan kha haw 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 an tia, aa an ri luai, an ri chul mai a tikhan ka ka inkar thla zel a pum khan tichuan tu te nge maw ni dawn chu ka tia, tichuan ka kar thla zel a, an la haw haw zel ta tawpah chuan Ka thleng thla hnai ta maw tih kha an nam thlu ta ni. An haw haw dur dur mai nghe nghe na. Mat kha tichuanin a zuk vaw ta tel ta maw? Nu rum rum mai a. Tichuan kan thleng thla kha a mak i tumah ka hmu mang bawk si lo a. Ka tia ka rilru chuan a ram mite an nih dawn hi ka ti ta a. Tichuanin an hnu awm te kha an lam thlukna hnu tur awm te kha ka han en kher kher a ni. Mahse hnu hma awm hi a awm lo reng reng a. Han pe An seu deuh hlek engemaw te pawh kha a awm lo reng reng a, chutiang chu an chet dan kha lo nia, ka sangha chan tur bul an hen ni rum rum bawk sia ka tia, eh ka chang duh ta lo a, ka haw chho leh ta. Tin chu ti lai ka chan dawn a, ah ka vawm thluk takin tin len suah pawh kha pumah khan ka dah kha nia, khami an nam thlukna an hnu hma ka han en la, A bo pawh lo bo daih loh chu. A mak leh zel ve. A, chutiang chu a nia. Chutah chuanin thing zai tur an tih kha a hmain a bul lampang kha sang deuha kang ta vui a. Chu chu i hmu tho tihna a ni maw? Aw, hmu tho ve, hma pawn kan hmu kan hmu maw? A tak ngeiin an lo nam thlu sia chu thil mak tak a nih chu a tawrh. Mak deuh a ni. Mi pawn mak an ti. Aw, nam thluawm taka ri rum rum leh haw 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 an tih ri hria la chuanin thu dang a la nia tak ngei an han nam thla leh zel a chu a mak ka tih zawng tak mai a ni. A mak khawp mai. Mi pawhin chu upa hrang dawla thil tih chu an hmu teuh a maw? A mak ngai ve se ding a awm theih te chu an tia. Khawih lam kha ni si lo mihring tan chuan khanin mi a vuak leh kha a lo awm tawh sia. A ding vu mai a tikhan lian tak a nia zai tham tak tak hi nia. An lam thluk hnuah chuan an zai leh ta em? Zai ta chuang lo. A tho he nia min an zai chak lem lo niang ka tia maw? Tichuanin chu ka chhuk thla kha ka len suah kha ka rizawng ka hmu ta reng reng lo va. A heng ho An thutu ho hianin an lo la an dawn hi ka tia, chuanin len chhuah pawh chu ka ti bo ta a nih chu. Tichuan ka chho leh ta vang vang a, tichuanin nia ah kan thlamah chuan kan lut ta a, tichuan Sanghnih kum khanin Kan chhungin kan riak a ni. Kan nu nen, ka fate tlangval pahnih nen, kei nen paliin kan riak a nih chu. Tichuanin lo kan vat a, kan hma bak chung lam hi a ri ta tluar tluar mai a ni. Mi a lawm rual a tam tak an pe nia tih tur hi nia. Tichuan thingte pawh hi han tlu dar te. Tin, Mautuai hei kan han sat a, a tlu fir fiak kan tih ang ri te pawh hi a awm deuh reng mai a ni tikhan a tlu dar dar reng a. Tichuan, mak hi ka ti khawp mai kei pawn mahse ram mi te an ni tih kha kei chuan ka hre mai a. Tichuan kan fapa upa zawk khan tukverh ah thlir tak tak hian a thlir a, a tlu kha hmu a duh si. Mahse a hmu thei si lo. Ka pa a mak hle mai hi han ngaithla chiang ve leh te an ti thin a. Tichuan kan pa li chuanin kailawnah meuh chuan kan han ding kan han thlir thin. Mahse tlu reng reng kha awm si lo. Mahse vah ri ah chuan. Tlu reng mai ang kha a ni mai a. A chang han ri dar te a khatiang ang kha a awm deuh reng mai a ni. Mak hi ka ti khawp a, tawpah chuan a thlir reng duh suh, ram mi te lo vat a nih chu ka ti a. Tichuan an han en mang ta lo a, then chuan a hnuah khan han en leh tho a, an vat rei sia. A mual pum lian deuh mai kha vat zo tur anga hma la ve aniang chu. Dar engzat vel maw chu chu? Chawhnu dar khat leh chan ve vel a ni. E mak hle mai a. Ya, kan chawfak pang chawl kha kan nia maw? Aw, ka kum tawh ho ram mi lo vat tam tak han sawi hi chuan zanah zel hian a ni mai an hriat maw? Umm, keini chu chhun a ni tlat. Aw, chu chu mak leh zel na chu ni. Umm, kan vah hma bak kha mi ah khan a nia, a chak deuh hlek ah hian a nia maw? Umm. Chu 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 ah ka fate pawh chuan a thlir mai a tlu hmuh tur awm mang si lo. Chuvang chuanin ka thlir peih tawh lo chuan ti ve ta tho va. Umm, tichuan nia Kha kha ram mite ah ka thil tawn a nia. Tin, pakhat leh ah chuan Sanghnih kum chu mi kan lo van ram riak bawk chu. Zan kan mu a, tin hlawhfa ka la a, mi pahnih chuan kan chhung kan riak bawk a. Kan buk bul kha kawngpui a nia. Tichuan zan zan tin mai hianin silipar bun hi a kal thak thak reng a. Tichuan riahpui te pawh khan a va mak maw le zan tin mai hi a rawn ri chhek chhek reng mai chu an ti a, ngawi reng ka lo bih thlang a. Ka lo en dawn a ni ka ti a, a kan nu phei chuan a phal lo va, ti lo vang. A chhan chu a hlauhawm i mit te pawh a rawn khawih reu reu angai a ti a. Tichuan a mai mai a, tiang ho te chu an tiangin an ti ve ngai hleinem ka ti ringawt a. Chu mi zan chuanin zan dang aiin a rawn kal har maw? Dar khat bawr vel a niin ka hria. Tikhanin zan kan muhil tawh a, keiraw chu khami kha ka chan deuh vang ka mu lawk lo va. Tikhan rawn ri leh ta thak thak a, bula mu te chu kan han sik deuh a, an harh an hriat nan khan a rawn ri leh thak thak a, tichuanin ka lo bih ta nei. Tichuan kan buk zawn a thlen kha chuan a reh hmiah a. Tichuan kan buk a pelh hnu khan a ri leh thak thak a. A rawn haw leh lam hi chu a awm ngai lo reng reng a nih chu. Chutiang chu a awm thin a. A mak hle mai. A mak khawp mai. Marawh chu zan dangah khan khatia ka lo bih vang kha nge ni ka tia. Zan dangah chuan a ri tawh miah lo ang chu. A mak ve khawp mai. I ngam em avang khanin a rawn kal ngam tawh lo aniang a. A ni mai thei eng nge ni pawh ka hre lo. Chung lai vel chu chung lai vel chu nge tun hma atanga an neiin khatiang ang chi kha an hre ve ngai reng reng em midangin? An hriat pawh ka hre lo a marawh chu a hnai vai deuh hlekah chuanin an lo hre ve thin a maw? Tin, a mak leh khawp mai. A khatiang sawi takah chuanin pakhat kan sawi belh leh lawk teh ang. Aw, kha kha a reh tak hnuah chuan vawikhat chu kan thlamah bawk ka awm leh ta keimahin. Tichuanin eng eng emaw kha ka khawih a, hnang te ka hlai a, chutia ka hlai lai tak chuanin hla deuh hlek a in khat pawh tling lo tiangah khan Naupang aw fiak tak hi ka teh ber a, a aw kha. Ka hming pum khan min rawn ko a ni. Tichuan zan khawpiang zan chuan rei vak lo dar riat bawr vel emaw aniang a, nang hi ka khawih rei thin a. Naupang aw fiak tak khan khawpiang a Ka hming puma min han ko ta chu mak hi ka ti khawp mai mahse hmana ka naupan laiin ka pa hianin ramhnuai i kal a, i hminga an rawn koh che chuan ei mai suh, vawi thum vel an koh hunah chauh i chhang dawn nia, kuk pawh. Hu hi pawh ni se chhah chhawn loh tur. Vawi hnih vawi thum an tih hnuah chauh i chhawn i chhang dawn nia min ti a. Kha kha ka hre chhuak a. Tichuan reilo te ah khan ka hming bawk khan min rawn ko leh a ni. Chiang em em mai hian. Mahse ka la ei duh lo reng reng a. Tichuan vawi thum kha min ko leh chu. A vawi thumna chu ni i ei em? Ei duh lo, ka ei duh chuang lo a maw? A chhan chu khatiang anga kan thlam piah lawk kha va loh a nia. Chumi atanga mi rawn au kha chu tu dang an ni lo tih kha ka rilruin ka hre chhuak mai a. Chuvang chuan ka ei duh lo, ram mi bawk an ni tih kha ka ring a, chuvang chuan ka ei duh ta lo va. Enge chunglai chuanin rawngbawlna te kha i tan chho tawh em? A tan chho daih tawh e, rawngbawltu ka ni daih tawh maw? E, ramhuai lampang kha chu i hlau lo ve hrim hrim tihna a ni maw? Nia, hlau lo kei hi Pathian zarah tiang lampang hi ka hlau lo khawp mai a. E, ka naupan lai khanin kan thian zahovin vawikhat chu e Pangzawl khi khi i hria anga, primary sikul mual khi kel tam awmna mual kha nia. Khilai engah lohah khian bawng tui a awm a, bung pawh khi lian deuh a awm a ni. Dan lam tui ah kan inbual kan hawng khanin chumi bungah chuanin nausen kan tih ang hi lukir bit bet hi an lo awm a nih chu pathum vel kha. Chu chu naupan lai chuan ka lo hmu ve tawh bawk a maw. I hlau dem chu chuan. Chu hlau chuang lo. Engtin saw naupang mawngzar a sawn awm ka tia an hmu ve mai a, mahse rei kan hmu lo, an boral leh ta mai maw? Bunga naupang sam kir bip bep pathum in hmu chu an hmel te chhe viau em? Hmel chhia pawn an lang lo. Nausen hmel hian an lang a maw? An vun rawng pawh hang lem lo tihna a ni maw? Aw, hang lem lo. A, a hla tham deuh hlek a maw? Khang an mit khur leh eng emaw mit hmul tih ang te kha chu han hmu chiang thei pawh kha kan ni lem lo va. Amaherawh chu naupang hei kal thei tir kan tih ang tia lek ang hian an lang a ni. An lu erawh chu an sam erawh chu kir vekin kan hmu. Chutiang chu a ni. A nih chu. Khatiang kha Engemaw chen chu ka lo hre ve thin a, mahse Pathian zarah tiang lampang hi ka hlauh lohna lampui a lo nia tin hetia ka pian that hnuah phei chuan kei chuan ka hlau lo reng reng a, chuvang chuan engpawh ni se hei ni e ram mi kan tih hi ram huai chi khat An ni hrim hrim mai a ni. Pathian thu ah hian kan hmu tam mai a. Hei Isaia bung 14 chang 12 te kan han chhiar phei chuan, Aw varparh zing lam fapa engtizia nge vana ta i tlak tak mai le? An ti a. Tin chu lo leh chu thupuanah khan a rawn sawi bawk a. Khang ang ho zawng zawng kha an tirhkoh te nen Pathian hian a lo hnawt thla a ni. Chung ho chu chi hrang hrangin khawvelah hian mihring te ah te pawh an lo inlar a ni tih hi a chiang hle in ka hria maw. Chuvang chuan eng pawh ni se hi keimahni ringtu te tan chuan kan hlauh tur a ni lo. Lal Isuana a lo hneh vek tawh kha a ni a, chuva a hneh sa ah keini pawh kan chuang kai mai tur a ni tih hi ka ngaihdan a nih avangin hetia rawngbawltu a ka lo awm tawh hnuah hian khang ang zawng zawng kha hlauhna ka nei ta lo a ni. Tichuan hei ni e han sawi zel takah chuan inzirtirna ang deuh hlek te pawh hian thil kalpui a tha ka ti a. Mathaia Bungli chang khat kha kan chhiar chuan Isua chu Diabola thlema awm turin Halerah khan thlarau hruaiin a awm ta kha a ni a. Kha kha kan chhiar chuan kan hmu a. Tichuan thil chi thum khan a rawn thlem kha a ni a, chhang lung chhang a chan tir tur te, inchhip zum sang tak atanga tla tur te, khawvel ram zawng zawng nge chibai buk tur te khan a thlem kha kan hmu a. Tichuan ni e, a tawp lam han hnaih dawn taila Pathian thuin Chih kha kha chil tai la ka ti a. Mathaia bungriat chang 28 vek kha kan chhiar chuan Kalarin khua mite hnenah khami ram kha Lal Isua'n a zirtir te nen an va thlen khan ramhuai man mi pahnih han atanga lo chhuakin an rawn tawk a. Kha mite ramhuai khan intitiang Lal Isua hnenah khan sawi an nei ta a ni. Tin, helai hmunah pawh hian ramhuai hi an lo awm fo thin a ni awm e, Pathian thu kan chhiar chuan. Helai hmunah hian mite pawh an lo kal ngam thin lo va, helai ramhuai te hi an kawlh em avang a ti kher a ni. Chumi hmun chu Lal Isua hian a va thleng ta a. Mahse, Lal Isua meuh chu khang ramhuai te khan ti hian an ti a. Ramhuai ho chuan heti hian an lo ti a ni. Hun tiam thlen hmain min hnaihsa turin i lo kal em ni an ti a nih kha. An inhre khawp mai ka ti a. Chuvang chuan Isua Krista ringtute chuan ramhuai leh Setana leh a hote ram mi kan tih ang te pawh hi eng ang pawh hian Hlauhawm zawng pawh hian han inlar thin mah sela, hlauh tur a ni lo ve tih hi kei ka ngaihdan a ni mai a. Tin, khawharinah te pawh tun hma khanin kan lo riak ve thin a, vawikhat phei chu sar thi an awm a, chumi ah chuan kan riak a, mi an thla bar a ni. Thing a tla a nia tichuan a sir berah hian ka mu a. Tichuan ka mutna bulah hian rahbu khawl hei puanthui khawl hi a awm a. Chu chu ka thianpa hian a lukham chiah chiah a ni, a rahbu khawl kha hei nia zuk rahna hi. A zuk kham chiah lo nan a si a nia lukham khan. Tichuan riak ho kha a tuk lam chuan an haw ta zeuh zeuh mai a, a ṭin hun ang pawh nghak zo lo khan. Tah chuan an sawi chhuah ka hriatnaah chuan a lo kal ṭhin a, rahbu khawl te kha ri char char ṭhin a, an tia an hlau va. Tah chuan Aw ka tia ka thianpa nen khan i inmu thleng ang. Hemi i rahbu khawl hi ka lu kham ve tiang ka tia. Kha kha ka chona pawh ni lovin piah ka duh tlat mai ni. Tichuan kan han kan insawn ta ni pawh mi huaisen tak kha nia. A engmah hi hlau lo chi kha ni ve a ni pawh. Tichuan kan change ta. Tichuan zan kan han mu a. Engmah thawm reng reng hi ka hre si lo va. Chuvang chuan a mi dawi zet te hi chuan thil hi an lo hre thei a nih hi a ka ti ta mai mai a. Tin, an thil hriata kha ar te kha ai a maw? An zuk ina engmah an hmu si lo. Khata tang khan an thin kha thawng a ni. Riah tlawmngaia riahpui tur e ti lo khan nge ni thlabarna kha an lo nei deuh a niang. Chuvang chuan a ruk khan an ṭin an ṭin ta mai a ni. A tawpah chuan pathum lek hi rei deuh thla khat kan riak a maw? Anmahni khan min chelh a. Tichuanin keini chuan engmah kha kan hre lo. Tin chu lo chu in chhe deuh maiah hian an chhungkua an thi a, chu chu hetia han mut zawng phal pawh hianin arsi te hi lang zeuh zeuh chu ti khawpa in chhia chu nia. Amar chu in ruah sur loh lai thal kha a ni a, Engmah khang kha chu kan harsat pui lo va, chu pawh chu thenkhat chu an riak rei lo. A chhan chu thawm an hre thin a maw? Eng nge ni kei hi team kha ka hre ve ngai si lo va, a chu pawh chu char berah, char berah pawh a tuk ber bul hi kharna a awm lo va, a pawp huau a, tiang khan ka mu a. A, mahse engmah ka hre lo, chu pawh chuan thenkhatin a kei pawh ka ṭin tawh hnuah chuan an sawi dan chuan kawt laiah te hianin hei thil han thil rit tak deuh mai thing tum lian deuh han keuh dup ang te khan hre thin a ni. Tin, ah in hnuaiah te hian vei vei ang te hian an lo hria a ni. Chutiang chu a nia vang chuan a dawihzep deuh ho kha chuan an lo hre mai zel a, kei erawh chu ka mut duh a lei ang nge ni ka tia engmah ka hlau lem lo ka hre bawk lo va. Chu pawh chuan a tawpah chuanin pali vel chiah kan ni tawh a tikhan rei deuh kar hnih vel kan rawn riak chuang a, tikhan kai an ṭin leh ta. Ni e, khatiang kha amaherawh chu khaw dangah pawh hian an lo sawi ve tho mai ang tia maw? Tum khat chu sangkhat zakua 72 kum khan daih tawh a, a hla khawp tawh a. Khi mi mat kam ngawi thir an tia ropui ram chu chu ngahchang ho hian an nei a, Pup dar zawna te ho khan an nei a. Tichuan an chang pawlah kha chang khan keini ka u nen hianin lo vat turin kan riak a. Chumi a kar dangah kha chuan engmah kan hre lo. Mahse kan zawh dawn kar khan kan buk kha pawl buk a nia, chhuat ah khanin tluangrel an phah a, chumi chungah chuan dap an phah a. Chumi chung leh chuan pawl an phah a, tichuan a bang zawng zawng pawh pawl kha a ni mai a, a chung kha changel hnah kha a ni mai a. Tah chuan kan mu a zan khat chu, chu kar kan lo zo dawn tawh a, tukah kha kan zawh hun tur kha a ni ta. Tichuan zan kan han mu kha, kei chu ka lo mu tui aniang engmah ka hre lo va, tichuan ka u khanin a lo hria ni chu kan mutna bang kha sakei khan a lo ngheng a maw ti khan a lo mu ve tho a ni. Tichuan kei chuan ka hre miah lo a hnenah hi mi huaisen tak mai hi nia ka u hi. Eng anga lo ding pawh hi nei ila amah a riak ngat ngat ngam kha a lo ni ve a. Chuvang chuan kei pawh kha mi lo kai tho lawk duh lo a mahse a fimkhur thilah ka beng bulah hian mi rawn hrilh ru ta a ni. Buanga harh rawh a ti a, mi rawn hrilh ru ta. Tichuan ka han harh a, kan buk bangah khian sakei a mu reng a, chu ngaithla ngun rawh a ti a maw? Chuan kan ngaithla ve a. A mei hianin a pum nge niang a nak nge niang ka ti a hen ri kur kur reng mai ni. Tah chuan a chu zan rei tawh khan chu ka zul chhuak bawk sia a ka hlau ve riau mai sakei kha chu. Khatia an hriat thut takah chuan pawnah ka zing dawn ila min lo siang tih chu ka hlau ve bawk sia. Tichuan mahse kan ip tang tang a, a kalsawn duh si lova a vawikhat phei chu kan khuh der nghe nghe a ni. Ve inah a kal kiam nan ka ti a, mahse Kal kiang duh reng reng lo. Tikhanin a la bawk reng a, a thaw ri pawh hi a hriat thei a ni. Tikhanin a neih khan Henry leh kurh kurh vai hmi te vel a vu a nih ka ring a maw? Tiang khanin a awm a, a tawpah chuan ka zun chhuak lutuk kha a, ka ka tawlh phei hlek a, a dap ka keu a, ka zum ta ringawt mai a ni. Aw chutiang chu a nia sakei lam kha chu ka thil hriat ve mai chu a ni a, a hlauhawm duh khawp mai khatiangah chuan. Mahse tukah chuanin Khua var fel maw tih khan a inthiar ta a kal ta daih a, a kal hnu chuan a mutna chu ka han en dik a, kan bang kha chu a lo ngheng khawp mai a, tichuanin a la lum vung vung a ni nghe nghe na. A hniak te lang thei em? Aw lang thei ve e, mar chu hei lo vah lai chu a engemaw a lei a lo char ve deuh a, mahse a khawimaw lai laiah chuanin Hniak kha chu a lang ve a, mahse engtiang a lian nge tih erawh chu hriat thei lo a ni. Hei hi sakei hniak a nih hi tih tur ang chi kha chu a awm ta maw? Tichuanin. Awm duh dawn em a nih chu. Mahse ka rilru ah chuan e, Min seh tur chu ni se tiang khan a awm miah lo ang. Min veng a nia ngah tih kha ka ngaihtuah ta a ni. Dan dangah tiang khan lo kal leh ta se chu ka hlau tawh miah lo thung ang ka ti a maw? Im hlau pawh kha awm ve khawp mai ka ti a. Piang thar nih chuan ramhuai te chu hlauh loh tur nia sakei kha chuanin piang thar leh thar lo te rawngbawltu leh tu lo te kha a hre ve tawh awm si lo maw? Nia. Han tawng pawng basa ngam ngut chi kha ni lo ve deuh lam tur aw. Nia, a tin khang lai kha chu kan la pian thar hma tleirawl chho chauh kha kan nia maw? Nghe nghe la. Nia, marawh chu Sakei te pawh hian mihring te hi a veng thin tih erawh kha chu ka hre ve tho a. Chu a kal daih hnuah chuan a u nen eng dang lo min lo veng a nih dawn hi ka ti ta maw? A ni pawh chuan a ring tho a, min seh tur ni se chuan san kha tha lutuk min pawt chhuak mai dawn a maw? A nih leh ringtute hian ramhuai hi eng anga hmachhawn tur nge ni ang le? A ringtute chuan heng ang te hi kan hlau tur a ni lova, Lal Isua'n a hneh vek tawh a, a hnehna zarah keini pawhin hnehna kan chang thei a ni. A ramhuai pai ngei te pawh hnawh chhuah theihna kha kan hnenah hian thuneihna min pe a ni tih kha tunah phei chuan ka ring nghet em em tawh a. Chu bakah a bik takin ramhuai pai mek te pawh ka lo enkawl ve tawh a. Thuneihna in order takin chhuak rawh ti lo mah ila an hnungzangah te kan zut a, an luak chhuak a, tikhan an chhuak a ni mai a. Chuvang chuanin Nia, hei inkawmna hun tha tak mai kan nei a, engpawh ni sela tawp lam hnaih dawn ta ila, Pathian thu ah chuan Hebrai bung 12 chang khat kan chhiar chuan chhumpui nasa tak ang thlirtu ten min hual vel avang hian min ti hnawktu leh min ti hnawktu apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u tih khanin kan hmu a. Helaiah hian Pumpui nasa tak ang thlirtu ten a tih ta te pawh hi a dik tak chuanin ringtute min ti buai thei tur hei hemi boruakah hian an awm ve bawk a ni tih hi kan hriat a ngai ka ti a. Chuvang chuanin ringtute chuan hengte hi kan hlau tur a ni lova, hei Pathian thu ah hian a ziak teuh mai a, vawiin pawh kan en a, kan mahse a pawimawh deuh nia kan hriat te kan han la chhuak ve mai mai a. Hei thupuan bung 13 chang khat te pawh han en ila tah chuan a rawn sawi a, tin thupuan bung 12 chang kua bekah dragon rulpui tar Diabola leh Setana khawvel zawng zawng bumtu tih te pawhin a rawn sawi a. Tin a ho te A tirhkoh hote pawh van atanga hnawhthlak an nih thu te helaiah hian kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan heng ho hian tunah hian hun tam an neih tawh loh avangin hman deuh lawk 10,950 tih bawr vel te 40 leh tih atanga an chhut chuan ramhuai kha an bo a ni khang lai khan. Mahse tunah chuan Keini pawh kan Kristianna te a lo da zat chho zel a, kan thlan ber te hi thil dang a lo ni a, kan ngaihsan te pawh thil dang a lo ni ta zel a. Ringtu chu kan inti tho sia chu chu he kan hmelma te hian an hriat ve tlat avangin thil chi hrang hrangin mi beih nan inlar nan te pawh a hmang a ni tih hi a chiang hle in ka hria a. Chuvang chuan Keini ringtute chuan heng rammi kan tih ang chi te hi hlau ve lo tur kan ni a, tin kan lo hria a nih pawhin Lal Isua hming avang bawka hau reh thei pawh kan nihna power hi Pathianin min pe a ni tih hi kan hriat pawimawh hle in ka hria a, kha kha pumpkin lo takin kan han sawi a, tichuan ringtu reng reng ten Hetiang thil a lo thlen hian tin thlahrang kan tih te pawh hian sawi leh ta lawk ila, khami mithi a te kha an thla kha a rawn hrang tak tak lo, an thlarau chu a kalna tur a kal daih tawh. Khami thihna hmang khan Setana hian thlahrangah a rawn chang a ni tih hi kei chu ka ngaihdan a nia. Chuvang chuan khang te pawh kha Keini ringtute chuan hria ila hlau lo vang u. E, hun Hei hun tawp lam kan hnaih zel a, Setana hian hun tam a nei tawh lo vangin a mite mi tihbuai a tum a ni tih hi hria ila, ringtute Lal Isua hian insawh nghet deuh deuh ang u tih kha thu tawm nan kan rawn hmang duh a ni e, ka lawm lutuk e. A lawmawm hle mai.